episode masalam panga khan gulu chu huril runat luata wangin zulo in ngekin chuti lai tak chuan guyan chu gulu lama chuan kalphein scroll maktak mai kha alo peya immortal seklam panga po king chen te chuan thinlung tak takin zawite kha alo puilo shim ti kan sheboka zio chen pon a then pathum te kha kai thole in hlim takin anom boka alliance lampanga tangin zio chen zong tur sipai te po chu ron kalma se loda travekin pakhat chu handopa chupa hena chuan zio chen chuan super alliance chu induala a chau thu kha hasoi boka anua zio chen chuan izen te kha wa muin izen te chuan dugu swat dimon nen poina halo nei meka engtin tinemo dugu swat dimon chu tlanchil san thein anua izen le zio chen chuan izen a senior chu an William boka atuk lampanga anin thla ta ni kha zio chen le super alliance te ani beina mun tur chu lo langin chulai hmuna chuan super alliance member te chu hanlo kimdeu thap to maya chumai ba kha tuna hanin beina tur pol hian super alliance ti aya revenge alliance ti in mingan phua boka chung thil chu gu chung ko ho roman na hania tuna po hian indual na angin kalpuyan yanga chu hanin dual na chuan pakhat le pakhata inbei tur anianga ponlam mi tuma telve phal ani don lawani chung dan an siam te chu sekrang sanga tanga local then khat te chuan tha an ti viau mai king chen le zawi te po kha loin bia in king chen chuan zawi hena chuan in beina masabera chuan gu chung ko ai o a gulua an na be tur thu lo soin gulu nge chak don zio chen chu an that hiam lo viau gulu hi achak ve viau ani kha gulu hi mortal setting riam level 4 ania chutiang che in zio chen po mortal setting riam level 4 ani chu anin beina chuan pakhat jok atloma athi angai dona chu awang chuan gulu nge chakang zio chen ti in zawi le king chen chuan a chak jok tur chu an lo ring thiam lo hle mi pakhat phantom sekami chuan zio chen chu lo ngai ne ple in mishing khovela tanga local mai ti in zio chen chu alo thlen mai lo tha mak mai chu du hepa hi mortal setting riam level 4 ani ve mek bokani lin fei khalo kal phein yang lu di le kawo pon an ngam hleinem ti in zio chen chu minamai ani lo thu chu alo soya ma se chu pa phantom sekami pa chuan zio chen chu ui angleka angai thu de chu alo soi vel mai maya lin fei chuan ani chuan ithi ngei don ani chu ti in chuti lai tak chuan an hnuai lama tang chuan toy moron kalan huwa chu pa chu tu dang ni lovin zio chen ani zio chen chuan a kal phei pa chuan aril ru in gulu hiana chakna chan sa san theinan phantom spirit sek mai ba ka flying dagger sek te chu tran roll puin film khur taka kachet po angai don ani ti in alo ngai to neu newa chuta lin fei chuan zio chen thi turin in pai ro ti in zio chen chu alo attack thut ma se zio chen chuan chu thil chu enga ma alo ngai lo dangin aran be tu jok chu haleng le deulop chuta chupa chuan an chaka in churan titlu in zio chen del ngai tur chuan ran titluwa ma se zio chen po lin fei lama chuan rang tak mai ran zuang phein ma se phantom sekami pa kha loin rolin zio chen an lin fei a khoi futur chu alo danga chuta chupa chuan phantom enigma ran hangin ansir lama tangin phantom sekatanga ron kal midang te po ron langin spell arang kas ngal chat mai chuan spell kas mang chuan zio chen chu an tan tira chuta chung ho chuan mental shock an ran manghal chu thil chu zio chen po chuan na ti ve kher mai ma se zio chen tan boina tur omlo izen khan skills sete lo zir tirin mu thailo ma sela abeng rishiat na mang chuan in bei chu alo thiam hle to ni in tuna chuang ka thiam thil tak tak kan show off ange ti in amit chu aron tuam deuh than chuta mit tuam chung chuan chung phantom spirit sekatanga rong kal ho chu ha bei tran ta a
Xiao chen chuan ama lo lam bun tu ho zong chu a that vek mai anin be na mun tura po chuan an lo kim deuh thap to mai sia kao chuan Xiao chen an lo dang thei lo ani ti chu hria in chung mi ho chu ne pati in man tak lo ati kher mai an bula lukhum par khumpa chuan he in mi soi Xiao chen hi ama aina chakle dei to zo kani mel ti in Xiao chen po chu battle arena lampanga chuan ron kal phea gulu a mu chuan i du ang nge in karon kal ta e thi thlengin kanin beyang ti in gulu po chu ha thin rim kher mai in seru teu chungin Xiao chen lampang chu hoi phein Xiao chen vo in hi ka kut nge ya ka thana ni tur che ani ti in gulu chuan aban bung lampang rula changta chu ron phot langin he thil hi scroll wang kha hani kao te chuan chu thil chu han lo tha thiam lo hle engting nge gulo ban khu rula chan dei te chu an lo ti deuh neu neu lukhum par khumpa chuan khu khu immortal sec forbidden technique ani ti in chu technique chu a that rol rolin a hlau om em em a taksa chu chaktakin siam ma sela nakina ala chet puidon ani he technique hian mishing nun tam tak apot toy ti in kao te po chuan gulo chu a time ni te chu an lo ti ve hial mai boka chu ti lai chuan arena lama chuan gulo le Xiao chen po chu a lo in bei mol mol gulo chuan chung rul ho mang chuan Xiao chen chu a bei deuh mol mol a Xiao chen po chu a lo in bum ve thei zel Xiao chen po chuan chung rul ho chu chakati in gulu ban ding lampang chu a target ngai ni ti chu hria in Xiao chen po chu alo in veng man lo teu thei khop mai gulu in tha da lai tak chuan Xiao chen chu rang tak mai chuan gulu lama chuan vatlan phein gulu chu na tak chuan a hnek deuh zot zot chu ta Xiao chen chuan gulu a rul ho zong zong chu gulu a ban nai taka chuan a tan sak le veka gulu chuan a chakna zong zong a hlau le vek ani ti chu hrathiamin Xiao chen laka chuan phubala ka du si masela Xiao chen chu a hne bok si lawa gulu zokhi a khongai thlak lek lek mai he nu zawlin a riker kurwang vek hi gulu chuan zawi chu han en zawin zawi mit mua chuan tlom jok ni chu a du hau lo gulu chuan Xiao chen vo in ni hian i thi nge nge yang ti in sacrifice skills chu haran mang tamai he sacrifice skills si a chak em maya amang tu a level a san paule he sacrifice skill si a chak zual zelani mase gulo hi tuna hian mortal setting riam level 4 chawania masela he sacrifice skill si a chak em maya mangtur po hian theina sang tak nei ni angai ni mase gulo chuan apawar man na sat to em awang le ain liam na sat to em awang chuan chu skills chu amang thei mai lo chu ti lai chuan Xiao chen chuan gulo chu ron pan hnain ron thang hal mak mai chu atuma mase a khoi fu ma che chuan gulu chu ron tlan lutin ayang master nun chu haron chana chu aron sana awang chuan Xiao chen po chu tol hnung rok rokin thisen po chu a chak chuak ve hial mai zawi te pani po khan gu chung ko ho chakna tak tak chu ara phlak ngo tang ti in chu tia vai khat khoi leka Xiao chen thisen chu thei chu a chak viau tura chuan an lo nga ya ba ka kan la soilo pakhat chu guyan hi inside treasury level 1 ania a chak thokhat viau don bokani zawi te hnunga tang chuan immortal sekami an how tupa deuh ber kha ran kalin king chen chuan uncle master hi lo kalamo alo ti deuh thuai he a uncle hi inside treasury level 2 hani ve mek bokani chu uncle chuan gu chung ko ho chu han chak viawa masela khutiang sacrifice skills khu chu guyan inside treasury level 1 tan bo khwan torzo ngeina omlo shim shim atharau le ataksa aral vekani mai ti in alo om viawani mai theini guyan chuan gulu hena chuan athil ti lai chu ti top turina tia mase guyan chuan vo in ni hian Xiao chen hi ka that nge nge yang ti in chu skills chu amang thei mai lo nen thei top tak meu chu achua gulu chu chunglama chuan kang deuh del delin guyan chuan ring tak mai hian gulu hena chuan top turin lo ti le a gulu chuan chu skills chu a complete trap to ani ti le ti top thei ani to lo ani ti chu a hrathiama chu skills mang tur chuan tharau le taksa hlana ngaya wangin guyan chuan gulu ai chu han o atuma gulu lama chuan han zuang chau gulu chuan guyan chu han awin ma sela guyan chuan han thlen khalman guyan chuan gulu tan chuan chu skills chu activate sakta a chuta anum na lai vela chuan thong lai vir hi ran tle deuh mupin
scroll atang te chuan luru ro te chu an ron chuak vela Guyan chu lo lang le in yang master chung ko ho tu pa hne na chuan thian ilo hril don nia he chia lo upato tak mai hian a thei top a chhuah ti hi ti in Guyan chu a boral ta a Gulo po chu lo lang le in mortal seding riam 5th level aran kaya ma se he thil hi chu he skill saman chung le khi hani immortal sek ho tu pa ve deuh ber po khan tuna chuan achak na tak tak chu reilo te chunga tan mang thei dona ma sela dragon island dan om wangin chupa po chuan film khurangai ti in hria in dragon island dan chuan phuar lo sela chuan Guyan po khan zio chen kha athat nge yang Dragon Island a dan chu hei hiani Dragon Island a hian level sang tak tak entirnan inside treasury atanga achung lampang ho hi duang tha na che theina dan an nei lowa chutianga han che ani vai chuan punishment hremna chu eng po ni sela a hlau om hle ni turani Gulo po chu alan dan chu alo dang lam vek to thinrim tak mai chuan zio chen chu lo kawin he thil hi inun na manga irul angai nge yang ti in engdang ma soi to lo chuan zio chen chu awa beya Gulo skills man chu achak maya zio chen po chuan bei chu alo bei tha lei thei meu lo chu ta zio chen chuan Gulo wal zong chuan spell chu akas den dena Gulo po chuan zio chen vei fu ngei tum chuan achem chu ha vei mol mol mai zio chen po chuan spell chu akas zo vek to ma se alaya tak chuan Gulo chu ha omanga yani zio chen chu alaya tak chuan omin Gulo po chuan haran bei phei renga Zio chen chuan rin lo siamin chumi chunga chuan Gulo chu atang ta a chu skills zio chen man chu big deeper ceiling god ni in Gulo chu alaya tak chuan che theilo chuan om tareng mai zio chen chuan anom na hmuna chuan chum chu atizim choi choi mai chung kar tangin che son thei to lo Gulo chu abeya Gulo chu thinrim hle in zio chen ron chuak ta che thi hlawem ni ti in ma se zio chen chu haran chuak du ho lo zio chen chuan chum kar tang chuan Gulo chu lo bei zelin zio chen na nataka haran ve na chu Gulo chuan lo dang ve ma se adang zo lo chiang kher mai Gulo body chu ron fo in Gulo tak tak chu anung lama chona per chuak dor mai Gulo chuan chet le hantum viau ma sela Gulo chu ache zom thei to lo zio chen chuan chung ho ma chuan thu soin ring tak mai chuan ke zio chen hian he Dragon Island a om zong zong tu po hne na ka soye tu na tang chuan zio chen hi tu ma in that thei to lawang ti in mi pui ho zong zong te po chu an lo ngoi deuh thiap mai tuntum episode chu episode dang te aina toy shet mai theya ma sela khamlo view mai la an siamang chen bak bak kha chu han pek vak nge na khom si lawa khamlo view mai la ale pe ka om zel ania